Hremhmun leh meidil bung sawmna, Hremhmuna laina awmte avangin vanramah kan hlim thei dawn em ni? Ringtute zinga zawhna awm fo, chhanfiah har hmel tak mai pakhat chu, kan chhungte leh laina mi tam tak hremhmunah na tuar reng renga an ṭah tlawk tlawk laiin chhandam fate hi engtin nge vanramah hlim takin kan awm thei ang le? tih hi. Christian theologian Millard Erickson-a leh Philosopher William Lane Craig-a te leh mi dang dangte chhanna chu vanrama awmte hriat rengna chu Pathianin a hruk bosak dawn a ni ang. Entir nan, nu in a fa sual tak hremhmun a tla kha a ngaihtuah fo chuan vanramah pawh rilru hrehawm deuhin a awm thei dawn a. Chuvangin chutianga ngaihtuah tawh lohna tur rilru thar emaw, a hriat rengna a tih bosak dawn emaw a ni ang e, an ti a. Mahse hei hian Paula zirtirna a kalem, nakinah chuan inhmatawnin a ni tawh ang. Tunah chuan a then a zar chauh kan hria a, chutih hunah chuan kei mi hriat chian ang bawk hian ka hrechiang ve tawh ang, a ti a. Korinth thawnkhat bung 13 chang 12 ah. Isaia bung 66 chang 24 ah phei chuan vanrama mite awm dan tur sawiin, An kal chhuak vel te chuan ka dan bawh chhe tute ruang chu an thlir thin ang a, an ṭawih lung te chu a thi thei tawh si lo va, anmahni kang tu mei pawh ṭhelh mih rual loh a ni si a, mi zawng zawng tan tenawm tak an ni ang, tiin a sawi leh bawk a. Heng aṭang te hian chhandam fate hriatna hi he leia an awm lai ai mahin a fiah zawkin hremhmun a mite chu tu tu te nge tih an hai dawn lo niin a rin theih. He mi a nih phei chuan kan zawhna thupui hi sawifiah a ti ngai leh zual. Hrilhfiahtu dangte erawh chuan hremhmuna awmte hrehawmzia an hriat chianna chuan chhandam fate tan lawmna leh fakna a ti zual zawk dawn a ni, an ti thung. He position hi Kristian hmingthang Thomas Aquinas te, Jonathan Edwards te leh J.I. Packers te leh midang tam takin an pawm. Edwards-a zabi sawmpariatna chhunga America rama evangelist ropui tak phei chuan chhandam fate chuan hremhmun a tla te chu an lainat hauh lovang, pawi tihna emaw, rilru hrehawm phah nan emaw pawh an hmang lovang. Chutiangna tuar lai hmel chuan anmahniah hlim taka Lalpa fakna thinlung a neih zual tir zawk dawn a ni, a ti a ni. Hremhmun a tlate tuarna nasat zia an hriatna chuan an rilruah lainatna aiin mi thianghlim ten an van neih bik zia an inhriat phah zawk dawn a, an lawmna leh hlimna tizualtu a ni zawk ang. Lainatna hi rilru hreawmna thlentu a ni a, vanramah chuan tu rilru mah a hreawm tawh dawn lo. A va inlainat loh thlak vele kan ti mai thei a, mahse Bible zirtirna nen a inrem tlat asin. Entir nan, Psalm ziaktu chuan Pathian hawtu leh thu awih lote chu huat tak te a a huat thu a sawi a ni. Psalm 39 chang 21 atanga 22 ah. Thupuan bungruk chang sawmah chuan vana awm martar hote thlarau chuan Lalpa hnenah an thisen chhuahtute chunga phuba la thuai tawh turin an au nasat thu kan hmu. Chuvangin awih lotute chunga Pathian rorelna rapthlak lo thlen hunah Lalpa mite chu an lawm zawk dawn a ni. Heti zawnga hrilhfiah ni lo chu Pathian thu atanga pawm dan awm theiin kei pawhin ka hre lo. Kan hla khan engtin nge a tih kha? Ring lote hlavin an khur ang kan lawmna ni ah chuan ngun takin ngaihtuah ila, Paula hian thinurna bel boral tlak te chunga Pathian rorelna hi chhandam te chunga a that zia entir nan a hmang deuh a nih hi, Rom bungkua chang 23 en la. Leiah hi chuan tual that, rukru leh sualna eng pawh hi kan ngaizam zel a, kan ngaithiam thei em em mai a ni. An sualna anga hremtute chu misual chhuahin kan chhuah zawk hlauh si a. Pathian ai hian kan ngil nei a, hmangaihna kan ngah zawk emaw tih tur a ni a. Chutianga ngaitute chuan misualte tana chatuana hremna tur hmun, hmangaihtu Pathianin a siam tak tak an la ring thei chuang lo. Bible-in hmun tam takah sawi mah se an awih chuang lo. Vanramah chuan chhandam fate rilru leh ngaihtuahna te chu khawvel ngaihtuahna ang reng a ni thei lovang a, a inthlak danglam zawk ang. Pathian thianghlimna ngawt mai chuan a hliah khuh vek tawh dawn avangin he leia kan lo intih bingna te chu a luahlan vek tawh dawn a ni. Kan Lalpa Isuan vanramah inneihna a awm tawh lovang a tih khan chhungkhat inlainatna bingna a bo tawh dawn tih a chiang nghal awm e. Mathaia bung 22 chang 20 atanga 30 ah. Kum 2002 a ka ziah Kum sang Lalram tih bu ah khan Isaia bung 66 chang 24 thu hi hetiang hian hrilhfiahna ka lo pe tawh a. Hremhmun a bawh chhe tute ruang rim chhe pui pui hi mi zawng zawng chhandam fate tan thil tenawm tak a ni ang. Heta tenawm tih hi a Hebrai tawng chuan hmuhsitawm tihna a ni a. Daniel-a bung 12 chang hnihin zahna leh chatuan hmuhsit awmna tia a lo sawi nen a thu hman a inang a ni. He leia chhungkhat leh laina hnaite kan inlainat bingna boruak hi kan chhawm zel dawn lo a ni ang. Chuvangin thil awmzia tur chu van atanga entute tan hmuhsit awm, hrehawm hmuna hrem hmuna tuartute tan zah ngawih ngawihna Van mite hmuh phaka hremhmun thlirna a awm hian chhan leh vang tha te a nei a ni ngei ang. Pakhatna ah chuan van mipuiten Pathian thu awih loh that loh zia leh sual hremna rapthlak zia mit ngeia an hmuh khan a ti chiang em em dawn a ni. Tuna kan chen mekna lei leh van hi Pathian laka helna hlirin a lo chiah piah tawh hnu a ni Pathian laka helna hlirin a lo chiah piah tawh na hnu a ni si a. Pahnihna ah chuan chatuana boralna laka chhanchhuah kan nih lawmawm zia hi meidil a tuartu te hmel zuk hmuh khan sawi ngai lovin a ti chiang mai dawn a ni. Chutih hunah zawng mak an la ti hle ang tah chuan hremhmun meia an chhuahna tih hla kha a takin kan chang dawn a ni. Pathumna, Mitinin Pathian hmangaihna leh kan tana Lal Isua inpekna hlutzia hre thar zelin Pathian fakna vanah a tawp tawh lovang. Chuvangin, thisen hlu, thisen hlu ti a bang lova zai tura min fuih thartu pawh a ni zel ang. Chuvangin duhchanga hremhmun thlir thlak theihna kawng a hawng hian rilru nawm lohna leh intihluihna lam aiin Pathian remruat dan lo thatzia te Mipui chhiar sen loh ten chatuan mei dil a na an tua an tuar lai a, kan thatna leh fel bikna sawi tur awm si lo. Duhsakna sang ber chatuan nunna min lo pek bik zia hriatna lamah min hruai zawk dawn a, zual zela Pathian hnena kan intuk luhna tur zawk a ni ang, tiin hremhmuna hremna tuar dan inchen lo. Hremhmuna tla ten hremna an tuar dan a inchen vek dawn lo. Hei hi Bible-a Isua zirtirna leh hremhmun inlarna hmutute thusawi dan a inhmu thap mai a ni. Sual chu sual a ni mai a, sual lian leh te a danglam chuang lo tih ngaihdan vuantute tan chuan hremhmuna hrem dan inchen lo tih hi mak an ti hial ang. Sual sa apiang kan nihna ah leh Chhandam ngai kan nihna ah chuan lei mihring te hi kan in ang vek alawm. Mahse kan thil tih sual dan erawh a inchen vek loh zia hai rual a ni lova. Sual zual bik leh hrem tuarna tur bik kan awm chiang khawp mai. He leiah pawh a dik chuan hrem hmunah pawh a dang chuang lovang. Chhandam loh zingah rau rau pawh misual thenkhat Tumah pawisak nei lova duh tawk a inleng vel a, khawsa mai mai ho ten hremna an tuar tur leh mi nungchang tha pangai te hi engti kawng zawng mahin a in ang thap thap dawn lo. Chutiang mite chu leiah takngial pawh hremna nasa zawk an phu a ni. Chung mite tan chuan hremhmun hi a rapthlak leh zual dawn. Pathian rorelna ah chuan mitin an thil tih ang zel a rel sak a ni an ni dawn. Leiah hi chuan pawisa a inthamna avang emaw, milian chhungkua nih vang emaw, Roreltu fel leh fel lo a zirin dik taka rorelna a awm lo thei fo va, dikna Pathianin chhandamna chang lo ho chunga ro a rel hunah erawh chuan, an thil tih ang zel a ni ang, thupuan bung 20 chang 12 leh 13 ah. An phu loh hremna ni lovin an phu tawk ang chiah zel hremna an hmu ang. An phu tawk leh chan tawk tur reltu tur chu Pathian a nih avangin kan lo relsak thei lovang. Amah erawh chu Pathian rorel dan tur hi Ama thuchhuak ngei Bible-ah kan hmu tlat a, chuvangin hriatchian theih chin kan nei a ni. Hremhmuna mi thenkhat tuar dan tur chu. Mi thenkhat dangte tuar tur aia zia awm zawk a nih tur thu Bible hian min hrilh chiang a. Entir nan, hre reng chunga sim duh lo, thil mak tih pawh tam tak hmu a ring duh chuang lo Korazin mite, Bethsaida leh Kapernaum mite ai chuan Tura, Sidon leh Sodom khua a mite tuar tur chu a zia awm zawk dawn tih kan Lalpa Isuan a sawi, Mathaia bung 11 chang 20 atanga 24 ah. Chanchin tha dawng mawlh mawlh chunga awi duh chuang lo te tuar tur hi a ni nasa dawn ni. Thuhriltu bung 12 chang 14 ah chuan Pathianin kan thil tih tinreng chungah ro a la rel dawn, a chhia a tha in a ruka kan thil tih te nen lam hian a ti a ni. Mitin an thil tih ang zel a rel sak tur a ni dawn a, thupuan bung 20 chang 12 leh 13 ah heta tang hian hremhmun a tla tur zingah pawh thil tisual tam na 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 chuan a tisual tam ve lo te ai chuan an tuar nasa dawn. Tualthat, rukru, uire, dawithiam, mawngkaw hur leh sual zual bik te chan tur leh mi nungchang tha pangai leh mi pawi sawi tlem te tuar tur chu a inzat thei reng reng lo. Vanramah pawh piangthar ve ringawt. Thil tha ti mang lo te ai chuan Lalpa tana rinawm taka rawngbawltute dawn tur lawmman chu a inthlau dawn a, thenkhat meia kal tlang ang maia chhandam hram hram Korinth thawnkhat bung thum chang 15 mite ai chuan lawmman ropui tak felna lal lukhum khum tur te an kat nuk dawn a ni. Korinth thawnkhat bung thum chang 14 ah te, Timothe a thawn hnih bung li chang riat ah te. Hremna pek tlem leh tam tur chungchanga Isua'n tehfung hman tur a sawi chu hetiang hi a ni. Chhiahhlawh, a pu duhzawng hre reng chunga ti lova, lo inring bawk si lo chu vawi tam tak an vua ang. Amaherawh chu, a hriat loh avanga vuakna khawp thil tih chuan vuak a tuar tlem zawk ang. Tu pawh tam tak an pek a hnenah chuan tam tak an phut ang. Tu pawh tam tak an kawltir a hnenah chuan tam tak an phut ang. Luka bung 12, Chang 47 atanga 48 ah. Hebrai bung sawm, chang 26 atanga 29 ah hian chanchin tha leh a thuchah te pawh dawng tawh zet si, mahse awih duh lova hnawl leh tute chan tur rapthlak zia heti hian a sawi. Thutak chanchin kan hriat tawh hnu pawha kan sual luih zel chuan eng ang sual thawina mah a awm tawh dawn si lova, rorelna hlauhawm lo thleng tur leh A hmelma te kan ralna tur thinurna mei chauh kan hma bak a ni mai, a ti a ni. MKJB. Hre reng chunga sim duh lo te hremna a nasa bik dawn a nih chuan Mizo Kristian, Pathian thu awih tha duh lo ten hremna kan hma bak hi a ko dawn mang e. Chanchin tha Chanchin tha hril la hre ve ngai reng reng lo te tuar tur ai chuan Krista chhandamna hre renga ring duh hauh lo te chan tur hi a rapthlak fe dawn tih chu chiang tak a ni. Khaikhawmna, Kan thupui kha hremhmuna laina awm te avangin vanramah kan hlim thei dawn em ni? Kan khawngaih dawn lawm ni? tih kha a ni a. Kan chhanna chu, he leia kan chhungte leh laina te nena tisa thila kan inhmangaih bingna ang kha Lalpa hnenah chuan kan pu zel tawh dawn lo. Lei lam rilru ang kan chhawm zel dawn lo kan ti a ni. Pathian rilru ang pu in Pathianin dik taka misualte a hrem laia a khawngaihna avanga chhandam faten an phu loh vanram a pe bik chu an lawmna tifamkimtu tur a ni. Dikna a Pathian rorelna chu an lawmpui thiam an lawmpui thiam leh zual anga misualten an tawrh tur reng hremna an tawh avangin vanrama awmte rilru a ti hrehawm lovang. Chuti a nih loh chuan vanram chu lusunna hmunah a chang mai ang asin.